Chungah kan awm vum motor an dah fel niang. Kan vui inkhawm tung kan lo hmang kan lo tan dawn anga kal tur chu kan ti kan inhria a engkim ti thei Pathian chuan he ka nunau thlarau hi lak a lo rem ti ta a chuvangin kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura thaw leh beiseina chu nghing lo tawpa chelh tlatin a taksa hi lei chhungah lei chu leiah vut chu vai vutah kan dah ta a ni. Kan awmna lei in i thiat mah sela vana in kut a sak loh chatuan awm tur Pathian hnen ata in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin van atangin aw ka hria a, tun hnuah chuan mitthi Lalpa thi te chu an eng a thawl ang, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a. Thlarauin a ti. An rilṭam leh tawh lo vanga, tui hal leh tawh hek lo vang. Nin a em hek lo vanga, lum reng reng pawhin a ti hrehawm hek lo vang. Beram no lal ṭhut phah lai awm chu an vengtu a ni anga, nunna tuikhurah te a hruai ang. Pathianin an mit ata mittui zawng zawng a hru fai tawh ang. Pathian hnenah i ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak nangin kan hun tawng te min hriatpui avangin thlamuang takin i hmaah he thlan khur velah pawh hian kan lo lang a ni. Kan Pathian romin em em tu leh chhiatna atanga chhiat leh zualna kan nunte kal lohna tura min veng thin tu Pathian i nih avangin chunga i rorel hi a sual lovang tih kan ring a pawm thei turin Thlaravin Pu Thanzava nupui fanau zawng zawng leh i kohhran ho te nangin min zirtir la min tanpui ang che. Tichuan Lalpa Pu Thanzava hi thlamuang taka kan thlah theihna turin khawngaihna ang chhungah. Lalpa nangin i lo dawngsawng ngei ang tih ring chungin vawiinah hian helaiah hian a chhungkhat laina te leh kohhran hote kan lo pungkhawm a. Nangin Lalpa a taksa chu tawihral tur a nih min hrilh ang taka he leiah hian kan inphum mek lai hian amah chu a nung reng a ni tih hriatna nungin khawngaih takin min hriat thar tir leh la. I thlamuanna thuchah te hi Lalpa kan thinlungah lo nung nghet se la. Nangin a tana i tih zawng zawng avang chauhin a thatna leh a thianghlimna em em vang ni lovin nangmah zawk a tan i intih thianghlim avang leh Lalpa i felna chu a tan Lalpa i dah avangin a tan i pek avangin Lalpa i hnen thleng turin tunah hian Kohhran ho chuan kan hmuhin kan hriat dan a ni a. Chuvang chuanin Lalpa he thlan ko tlangah pawh hian i Kohhran hote hian a hnung zui ve a, amah van kawngka chuan chibai buk tura kan inpuahsah theihna turin he thlan muala kan programme zawng zawng pawh hi i Kohhran hote tan leh a laina chhungkhat zawng zawng te tan malsawmna chantir la, kan ngaihtuahna chu min kaihruai la. I khawngaihnain Lalpa vawiina kan hun hman hnuhnung te pawh hi awmze neiin keimahnia mal min sawmsak turin kan ngen a che. Heng hi kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Lal tawngtaina in i tawngtai rawh u. Kan Pa Vana mi, i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana piangin lem in ti rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan chunga thil tisual tute kan ngaidawmin nang pawhin kan thil tisual ngaidawm ang che. Sual tur thlenna min hruai lut sual che. Misual lakah chuan min chhandam zawk bawk te, ram te, thil tihtheihna te, ropui te, chatuai ta ni si a. Amen. Tikhan a thahna han bih chiang leh duh te an awm chuan han bih chiang ula an hmeichhia kha chuanin in tinsan kha pawi tawh lo zawk a nia. Tikhan hmeichhia leh naupang kha chuan in tinsan a bula pawi lem lo e.